ole tu na karon sei tur hi atak nge thil thleng atong tu te se atanga ka hriat ka zia karon chiar chhawng dawn ani a ngai thlak anom zawk nan mani ton angin karon chiar mai dawn ani ma se atong tu te hming le khuwa ero hi chu ka thup sak thung dawna hming karon man po hi hminglem karon hmang le mai dawn ani ti kha min lo hria sak dawn nia tlai kha chu uaime mai ka tangin chia to thu an lo puanga pusang lue huan kal chu che sualin a huan monga ruang hi mu ani a hmuma sa ten chol chinin khwa an ron pansana khotlang mi puite atlom ngai the piang arwang hlom tur hian tuna kot chua khom hal tur ani ti inan lo puanga a che sual dan hra le arwang mu chak hrim le ati tamtu a chuak ve te le mitlom ngai te nen kan vai chuan kan thanem khop mai chutia patling ram kal dam thalai reng a huan monga thia an mu mai chu makpok an ti hlom hle a pusang luai hi kausan po bel lo zin ve thin ani a chu tiang te ani awang chuan le a thi dan amak em awang chuan a hran ringa lo hlau tok la bo lo ani la taka pusang luai hi adam lai po a mel nel om lo tak mai no pang te phei chu nu le paten an fa te an sual chuan pusang luan amanang che an ti chuan an bang de israel chu tiang ani awang chuan no pang theng khat le nu then khat te phei chuan an lo hlau ngal ngot thi alo ni a kadem san lo a mel hi chu midoi deuh tan chuan hlo tham hi ani reng ani adam lai po hian ram hmoi angin an lo sual fo to ani ome arwang te chu hlomin an in kan thlen puita a chutia kan in ti fel zo chuan zan lama lumen tur ani awangin thalai ho te chu kan hota sap sapa chutia zandar somvelte apel chho to nu chuan nu le pathen khat chu hongin thalai hun ani chhove ta ka wangin thalai ho chu achunga chuan thu in atampo kan tam khop mai kan thanem boka zai boruak po anwam hle a akhat moi tokin thing puite lo semin zai cholte kan han nei le a cholpa te chuan ti in muchuak po azia de huai thin chutia zai boruak te athat em lai chuan tukver bula tho chu te teng tung chungin an tho sung maya tlema upadeu then khat chuan enge ni ti inan vazota anjinga pakhat chuan okhur deuh dar hian pusang loya tukver bula hian alouding ati ani chu kan meng phok ra hlom mei upalam deuh chuan in nei tu te anza an lau deuh ni turani in midvai aniange in musual aniang a anti a thuta zai tran le chu an han rot le vata tukver bula po chuan an thungam to lo tlema upalam deuh chu tukver bula chuan an inson tangota chutiang te kan boruak ani awang chuan zai po chu kan tui to lo hle meya engem hleka kan phok tho to hlomani boruak te are deuh nu chuan zai te po kan zai tui le tran view to a chutia kan zai le lai chua komthlanga are kho chu khoitu an omani ti hriat tak hian an thlok dar na sameya kum upalam deuh te chu light nen an tlan chuak ngala muero an zu nei lo in chung lampan bok chuan an ron lut le a an jinga pakhat chuan sanghara niange aron tiluta chu thu chu tuman kan ring lo ma sele thil hre chuak zok ang main pakhat chuan khonge purwata kan chhokim lo ati a tlan chuak le in arin lampang an zu en chu ron chho ve lo purwata chu khur deuh zoi hian lo dinga an zu po chu alo thelo reng hi alo ni a ti chuan abulan vathleng chu ama chu alo vai vek chu ni in chung lama chuan zon chovin kanin boy som nu chuan aron har ve le theita a athil mu le tonte an zota engma asoi theilo hetia in kol rungot ai chuan ti in tlangwal then khatte chuan an vada pheita a an in an thlen pui hian a khosik asang hle ni turani hemia athil mu po hi reife nuwa asoi chuak ve thei chawani purwa ta thil ton khatia arin ka zutheng kha sanghara ani ringin athang lama katlan thla a ma se engma man tura om lo ta ka chuan le chhome ang u anti awang chuan in chung lama chhotumin ron kal chho mai katuma arin thlanga tanga karon kal chho chu pusang loi nge me chu aboral ni a athom nuak ang che ha in aron lang tame ne chu kaphuna salutuk chu mai ala ni lo ache sual na a apem thi nuang le a mel nun na nei to lo ti hriat taka dangwar pap mai te chu mai po chu ala ni lo an ar ina ar pakhat angonga se tut chung hian ar kara tang chuan muran mel run me ni chu au chuak katuma ka owa chuak theilo
tlan chiat ka tum la in ka che thei bok si lo ke khur ngar chuan ka ding ta top mai ani chutia che thei lova kom lai chuan a ar se chu da in mi han in siam chiat khum te reng ani kha a khabe te chu kai balin aka atang chuan thisen alo chuak na sa khop maya chuta le akut le lama a khabe kengwu chung chuan amit mu pakhat chu akut le lam chuan akom chuaka mi vom nan a mang te reng ani kha kamit sula ka har chhuale me chuan in chunga min lo bor lai kha ka hriat le om chun ani mai ti in purwa ta chuan a thil ton reife nuwa soi chuak ngam chawani purwa ta tha tu te po hian thil ton an nei ve ani ome purwa ta tha tu te thil ton purwa ta tha tu te kha tlangwal panga vel an ni a purwa ta chu an in thleng da in an ina chuan rei vak lo an thu chola purwa ta chu azia dewani ti an hriat nu chuan khwar in lampang panbok chuan an ron pheile a chutia an ron pheile dial lai chuan kalkonga hian thil ui thang huam hi an hrele thina ran nung thi a omaniang ti in an soile sap thin chutia ti chunga an kal lai chuan artisan kai nuang chu an ma chuan aron in te thla a an phuna sakher mai a chak thim lai a chuan mi hring ni ngei tur hi an han hu a mi hring pa ngai emoti in imolami tiang te in ti thai ngai em ni vin deuh tak chuan an ti a chu pa chu alading renga a thim deuh si a mel an mu chiang theilo an hona chu hri ang pu a om lo ta ka chuan an zinga pakhat thin chuan a diar talo vin deuh chuan tunga moi ni le local thate an ti a chu pa chu zoi muang ron in herin a eng lai deuh chin lai chun pak tok na vela chuan aron pen thlata a mel an han mu chu le zanina an lumen pui pusang loi nge me chu a thi nia a in thuam dan ang chia le a che sual na lama a thisen chuak thi nuang tele a mela mihring dam lai ani lo ti hriat tak chuan aron chuk ani chu chung tlangwal te chu an tre thata an ti tur an hei lo chiang khop mai ranglutuka in herin a chak thei ang ber chuan khwar in lampang pan chuan an tlan ta dor mai ani khohar ina chuan va boklur ro in an lo boi pui fata an thil ton te chu zotin an ni po chuan an thil ton zong chu an soi ta veka an hlau hlom le pekle khohar nem tur le ruang dai tlom ngaya men pui te ho chu thlamuang takin an zai thei me ulo chu ani e chutia tuilo zeta kan zai le lai chuan kan ruang kil mek kuang da na chu rideu thotin kuang chu chhuata chuan tla in nula ho alai lum chu ho bula chuan kan ruang kil mek kan hlo ruk tak me chu kuang atang chuan an ma a chuan a in bun chuak ta me ni kha an va trena se em a then la himna zong ni om takin an tla na an in su tlupheng phung me ani chuta upa ho deuh chuan lo beng dai thei hlomin kuang te chu hung tha in ruang po chu kuang a chuan an da le a kuang an han hung thale tur chu an kuang da na chu ake chuat moi lai a hian alo tla hol hi alo ni a in chuat hi thingtlang a chuan tun ma chuan dap kan mang thin ani chumi dap lo moi to chuan lo zo lovin atliaka kuang chop khan aron in bunta alo ni a chumi lawin kan lo in susil ong lo chawani hemi zan hian chuan thom dang lam em tong to lovin zan hun chu kan mang ral ve ta a khohar ina thil thleng sang chuan khotlang afang chuak ne khop mai khohar in mai ni lo khotlang po he thla hian afang chuak don si a khohar in ri an lama chutia pusang loya kan lumen zana tanga thom umta chu chuan khwar in riak tum tam tak te po anu triau ani nge yang thalai mi som ni vel or chau chu kan riaka khohar nem tura leng khom hote an tin nu chuan nila hote chuan bunate min pha sakin wai me hruai tu ten khwar in ria puya omdan tu le tong trai na te min man pui nu chuan mutzai kan rel ta a ma se uzaya zuin ve thin butna chu ala ruaklat kongka kan kal ngai chuan lo wangin nakina alo ho ve meang chuti in kan mutsana kan mure thuap to ti a chuan kongka ron in hong thua in patling hlau thabar orol aron chuak ta ani kha min ti phuna sakher mai a auring na samai si a kan thau chiang hlom hle ani an thau ngal sap sapa kan ve en chu uzai hi lo ni a mel le a om dana chuan hlo ani ti a hriata ma se zu in ve thin ani awangin arui sual ani ngem o kan ti deu
tui in tur te pe in chutia tlangwal thazarual kianga a chu a thla te po amuang le ani turani athil mu chu kan zota ti hian a soita a ka thian te nen veng chaka zu kan ina tlem karui deuh to awang le khwar in riak turte kani awangin karon chuksana khwar in karon thlen don nei hian meizu katuma ma selai tar chu kazu in na khan kalo nut che de nge ni a katibo jok ni meizel petvu chung chuan karon kal zela kotlai karon thlen hian in sira hian minung chon zong hian papakhat hi alo dinga khwar ina riak ve tho ani ringin thian pa lai tar nei lo mo min lo man tir te kita katibo dei aniang ti in pangai dewin kabia a chuta le aron in herta athim te reng nen a mel kha avalang chiang tak pusang luai nge meisu mel dang war pap le noi thi sung chung chuan ka nei lo o teng chuai chuan ati ani chu karab lu tuka za po soi the ni lo karon aulu ta chiam me ni kha zuin mi ma ni se do ta soi arin om lo a mu chiang nganga a hlau nganga neng chu rui chu ron chuk po a har chiang khop mai a om dana mudre san ngal vek chu a that lo ringin kan han men pui le a chutia rei tok fang kan han men le nu chuan kan thla te po amuang to ang ti in mutzai kan rel le ta a chutia tui ti taka kan mutlai chuan kan thlanga murin a chu alo au chuak le ta tur maya in nei tu te po chu an lo tlan chuak vata kan zuk pana rina enge ni te kan zo chuan hlau okhur deuh dar hian pusang luaya ati a engtin nge i mu kan ti chuan a soi hlei theilo kan han in boi pui le ri a chuminu chuan a mu dan a soita a khatia kam hil ka tui ka maya far fep hian miti hara ka har chan ber po arim thang chelu tukha ni berin ka sia mi far tu chu tuemo katia ma se ka en chiang chule thisen alo ni chu makti dawa chunglam ka hoi chho chu pusang loya chu in chunga betrai chung hian min lo chuk thlir vung me ni chu thisen min lo far tu chu ama thisen ache sualna hliam pe matanga lo chuak khan min lo far chu ni in karab lu tukha ring thei patopin karon au chuak tame ani ti in asoya ma se ataksa vel tele amutna te kan en chuan engma thisen kan busi lo chu mak kan ti hle ani chuta chuan pikoli pusang loe nu pui chuan pa a du tok to em te min te shom zo zai ta e hei min lai na ta min ria pui tu te po iti thlebar lu tu ka lo mole ti in trap deuh pur chung chuan asoya reivak lo kan men le nu chuan thom lo om hria tur om hri to lo wang chuan mutzai kan rel le ta a hemin hu hian chuan thatakin kan hil thei ta a jing khwa lo par chuan uzai le rina chu anin pu chuak ngal wang ani ole khati chin kha ni le phot mai sela pusang luai thla in khwar in riak chau te ni lo khotlang ati boi dan ain lar na chan chin ron ti chuale kan tum don nia chuan ka channel hi min lo like saka min lo share saka min lo subscribe sak tur khan kan nge ngal bok cheu ani damte kan omani chuan he channel kal tang hian ram huai thon tu ron ti chu chun zom zel kan tum don nia